chibai ule ole tun tuma hianin naupang bon tak mai bi vanal rin chana kumriat mi lek ania heya pa hi bi vanal hriat renga nia far kon khuwa ni in kan ria adik tura kan ngai hai Facebook a post ka hmuwa tiang hian athiam ka tere maya atalente hi YouTube lama tiang hian kan non ri ka kan non da chhuwa sak ve ani engponi sela atalente pe pung zel turin khotlang le chung kwa te kaushan te poina an backup chho zel kha apoi modon len ka ria hei ti hian kaushanin tun hun pui Christmas boruak ka khanin zaikhawmna te an neya chuta chuan musician an manga keyboard an tum saka athiam maya music khoi po hi anung riau mai ni tina ma hi konfia azai maya anakin zela la chhor thei trangkai takala chhor chho zel thei khani donin ka ria engponi sela a keyboard play chu in an hau tiang amate hi lomom khop maya azai maya ni a konfi reuri le ngana mo a kutrang te hi ni naman ang reng khop maya hetiang ang kumriat mi lekina an han ti thei hi mo inge mozat an mai thei amaru chu an wang ani ang ruala hi chuan chuwang chuan atalente hi pe pung zel se ti kha apoi mo lein ka ria chu ti tura enkol te po kha atulani a music khoi hi anung re rim le ngalo mo okay ne takani aturu re kho mai
pole a mu nomin angai nom tak zeta ha a keyboard play kha angai thlang nom tak zeta nangni pon thiamin ti ngei kha ka ringa ni ti chuan hei lorin chana hi kum Naupang te kha la nia lekha te po that takin zir chho zel sela tin music lama hianin a chung te hianin thei top chu pui zel sela hei tun la ya chuan music video te zaithiam laron ron chuak zelan siam zela tiang khan musician tra te hi chuan in roi kha an hlo thina ni kana khan ei zon na tlak te po kha tling chho zela chuwangin hei Mizoram pialama te po hianin tun la ya kong hi a ko chho zel to maya chuwang chuan a talent te peipung tur hianin a chung te a big takin an poimo hle in ka sia tin hetiang ang an han tun ang kumzat leka hetiang anga aron play chuak thei rim shima po hi anu le pa te a chung te ho kha an lang til ka tia an fakom tak zeta hetianga Naupang an han en kol rim shima hi ti chuan ania music dang te po tiang khanin a zir chho zelanga aman zung in ka ring thlatani a chan chu hei a music play hi a ti tak em maya a concentrate view maya tin a kut hianin aman em mai box si la ya te hi kan soi thiam kan hriat na kha wa thuk ku velawa ke ni chu ma ro chu hetia han mu theile han hriat thei china ringot po hianin music man tak mai mo chemkal tak tur kha ani ti kha riata chuwang chuan tun la ya hei rui thei thil laka te kan film lo fo thina Naupang te chuwang chuan heng Naupang kan en kol na ko nga te po hianin kan an ron tui na te Kohhran te po hianin kan mu thiam saka kan ngai hlut thiam sak te po kha a tul hle en ka ria hei thingtlang lama chuanin musician tha te hi nei har ang renga kan han nei ve chuna nga te po hen kan ve nga te chuanin le kan khuwa a big takin in hi atam lo viau na chungin musician tha tak tak kan nei thonga mun then khata chuan van duai pol te an oma hun puilaya keyboard han khoi ture mo music han instrument dang han khoi tur tak nial te po kha han om lo chang han hai cham chang te po kha Kohhran then ka ti chuan an nei chang om fo thin ani tena thiama te mundang an lo om emo hun puilaya mundanga an lo om dei te pe ka chuanin a har sa fo thina hai cham chang kha om thina ni amar chu kho puilama te chuanin dai deuh hleka mi mihring kha an tama Kohhran sang te po ta khan a thiam enge mo za tan om mo enge ni khoi tur in chan lo timayang khang a chuang ate kha anom teu thina ma ro chu tingtlang hun thren kata te chuan khatiang anga hun puilaya enge ni musician tra han nei lova zaikhawmna hun han man te po kha om fo thina chung angkara te po chuan hei tiang hian an ni hi chuan an Kohhran te an chung tele enge ni an then rul tha ta ti mayang heng te hi an fak ka tia ti hian an mang tangkai thiama then khat chuan in Kohhran zaikhawmna mewa hetianga music han khoi tur chuan in ala naw ma te po kha ati ve thea ma ro chu ke chuan puitling ne na an music khoi rim shim ai chuan in adang lam na te chem ka hrelawa chuti me kara chuan ni regular han chor tur kha chuan in an la Naupang ba ka khan enge ni an ril ru te po kha mo en kol puitlin phot kha an ngai ve ni enge hei heta Kohhran zia han hriat te tin rongbol na kong ania mo pathian lama te po khanin en kol chho khan lama mo rim shima thu tak lama chumi hnuwa tang chuan in Kohhran te polang te mo tikhan zai thiam te po khanin an mang tangkai zelang ti kha ka ring hetiang hian lo en kolin lo backup chho zel sela an fakom ka ti tak zetani lalrin chana pathian hruaina changa risel na thane na malam lo pan zel turin le I talent te pung zel turin du sakna kan hlan chia pathian le Kohhran midang te tara mal somna lo ni zela Davida kum Naupang takin solo ko chunga ram huai
ching chang te manga ti tak zeta pathian faka music an play atang khanin khalal ko chunga ram huai te po kha an chuaka mi thiam te le doi thiam mo ahun laya mi thiam pui te po pui tling jok te poina lal buaina an solve thei lawaka naupang ching chang tum khanin tiang khan khalal buaina kha a solve sak thei ani chuwang chuan ani po hi pathian tana mi tangkai takle pathian tana rimoi mo lo play chuak tu ni zel tur khanin setanana abum thluk thena kong sang te khovel suana laka te fihlima lalpa tana mi tangkai taknia malam pan zel tur le talen te pe punga lo tin pui zel tur po khanin du sakna am takin kan han hlan mol mol ani